Pathian thuthiang ni milo ngai thla ang o heprai bungso matangin dan thu chuan thil tha lo om tur te an pui tak nei lovin a thla chau anei awangin kumtina in thoina pa ngai an hlan fo te chuanin aron hnai te chu engtika ma antifam kim theidon silo chuti ni su sila abetu te chu voi khata ti thiang hlim nga la omin swal in hriat na te an nei lo awangin hlanan bang to dai don lom ni nima sela chung in thoina a chuan kumtinin swal te hriat le na alo om fo jok thin bong pa te le kel te thisen chuan swal te ti bo thei rual ani silo chuti chuan khovela alu lain in thoina le thil hlan i du lova katan taksa mi buat sei sak zoka halra la pum pek na a te le swaltana in thoina a te chuan lom na reng i nei lo chu vele chuan ke in o pathian ngai te le khabuzia la chuan ka thu zia ka ni a i du zong ti turin ka lo ka le ka ti a ati a achaka hian in thoina te thil hlan te halrala pumpek na te swaltana in thoina te i du lova chunga chuan lomna i nei heklo ati a chung te chu dan thu anga hlan ani a chu vele chuan ngai te i du zong ti turin ka lo ka le alo ti ta a apatni na hi atun din theina turin a hmasa chu ala bota ani chu mi du zong chuan Isua Krista taksa voi khatalan ngal wang khan ti thiang himin kanom ta tin pui thiam tin reng in chu kol ani chuak chiara rong bolin swalte engtika ma a swalte engtik ma a ti bo theilo in thoina pa ngai hlan fovinan ding thin ani ero hi chu chatuana tan swalte tana in thoina pakhat chau a hlan nu in pathian ding lama a han thu ta zoka chuta chin chu a mel ma te a ke pha nga chana siam an ni ma lo zong a nga krenga thil hlan pakhat chawin ti thiang hlim to te chu chatuana tan atifam kim to si a tin tharau thiang hlim po chuan min hriat tir boka chung ni hnuah chuan an hne na thu ka thlun tur chu heng hi ani lalpanati an thinlunga ka thupek te ka da anga an ril ruwa ka ziak bokang tia a soi hnu khan an sual te le an bo chian na te ka hrereng to lowang ati si a ti chuan chutiang te ngai damna apianga chuan sualtan thil hlan a om to lowani pathian i hnayang u chuti chuan u nau te u kong min ruat sak kong thar le nunga chuan puan zar chukal tlangin chu ataksa ti na ani isua thisana wang chuan hun thiang hlima khan lu kan huam awang le pathian chung te chunga pui thiam ro pui tak kan nei awangin kan thinlunga chia le thahriat na thalo chu the fai saka oma kan taksa po tuifi ma buala omin rin na fam kim neya thinlung tak zet pu in inhayang u kan be sei thurin hi angin lo na turin ni pom tlatang u thutiam tu chu arin om si a tin mangai le thil thatia in chok tho turin i in ngai to tonang u then khati dan anga kanin khom te ban san lovin i in fui ton zo kang u ni chu lo hnai tel tela in hriatin in fui ton na sale zwal sau ro u thu tak hriat na fam kim chu kan chan hnu a thil kan ti swal lui si chuan swal te ta na in thoina a om to hau lawanga ro rel na hlo om tak lo thleng tur le do tu te kangral tur thin urna mei kan ma bak ani mai mosia dan thu poisa lo mi chu hretu pahnih pathum emo thu in lainat na tel lovin an thi thin pathian faparap beta thu thlung thisen ama ti thiang hlim na chu thil nara na ruata khongai na tharau ti vui tu chu chumi ai chuan engtia hrem na sa zok nge tuar tla ka ruat tur ni a in ngai phuba reng reng keima lak tur ani keiman ka thung rulang tile lalpa chuan ami te angai tu ang tile tu chu kan hresi a pathian nung kutatluk chu thil rap thlak takani nima sela mana ti e na in om hnu a tuarna buaina satak in tuar lai ni te khashele ro u kong khata chuan hmu sit le hre om te po tuarin en noma siamin in oma kong danga chuan chu tianga mana om te chu tuar pui tu te in lo ni a kolbun te chu in leina ta sum thazok om hlen bok tur chu mani in nei ti hria in sum an lak sak te po lom takin in lo tuar ta bok si a chuti chuan in rin na lom man chu pai bo su u lom man ro pui tak anei don si a pathian du zong in ti hnu in thil tiam chu in hmu theinan chelna in ngaia sin reilote achina local tura chu a local don si a reya real to lowang
nima sela kami fel churin na in anungang anung tolero chuan karil ru inama chuan lomna reng anei lowang nima sela keini zongboral tura hnung tol polami kan nilowa nunna hum him tura rin na nei polami kan ni zo bungsom pakhat na rin na tin rin na hi thil be seite om nge ya hriat na thil hmu lo te hriat fia na ani chumi a chuan upa ho te khan fakan hlo si a rin na in khovel te hi pathian thu asiam fel diam ani to ti kan hria chuti chuan thil hmu theite hi thil lang theite asiam ani lo rin na in a bela chuan kaina ai chuan in thoina thazok pathian hne na a hlana chumi awang chuan mi felani ti hriat tir na a hloa pathian in a thil pek te konga chuan thu a hriat tira tin chumi rin na awang chuan ani chuan thito hnu in thu ala soi ta fo ani rin na in enoka khathi na hrelo tura lak bovina oma tin pathian in a lak bo awangin hmu thei ani talawa lak bova a omma in pathian lom zong mi ani ti an hriat tir to renga nima sela rin na lovina ma lom zong mi ni rol ani lo pathian hne na local chuan ani chu a om ti le zong tu te hne na lom man pek mang ani ti rin tur ani rin na in no wa chu thil lo la lang lo te kong thuwa pathian hrila lo omin pathian ti de kina chung te chandam nan longa tu a chu chuan khovel chu thiam lo a chan tir ta a rin na awanga fel na om chu ro chung tu alo ni ta boka rin na in abraham chu kova a om lai khan a ro chun tur hmuna lut turin kal chhuat thu apom ta a tin akal na tur lampo hrilovin akal chhuak ta a rin na in ram tiama khan mi rama cham ang mai na cham tarenga thutiam hun khat a ro chun pui tur isakale zakopate nen chuan puan ina te an oma khwa lungphum te nei mi pathian rel bol le siam chu anga kreng si a rin na in sari ngei po in atiam tu churin oma arwa ta wangin tarto hnu in chipai theina hmu a chuti chuan mi pa pakhat laka ani chu mi thi angani si a wana arasi te anga tam tuifin riat kamatriau vai vut chiar sen lo anga tam an lo chuak ta a chung zong zong churin na nei nan thita a thil tiam te chu chang lovin nima sela chung chu hlat taka tanga hmu in chibayan lo buk to a leya hian mi khwal le khwal zin mai an ni ti anin hriat tir to boka chu tiang thu soi te chuan an ma ni ram tur an zong ti an tilang si a tin an chhuah na ram chu lung kham sela chuan hon na rem chang an hmuto ngei tur ani nima sela tuna zong ram thale zwal chak an lo ni a chu chu wana mi ani chuti chuan pathianin an pathian ti a om chu a zak love an tan khwala malo bo sai sak to si a rin na in abraham chu fi a om khan isaka chu a hlana isaka a hian I thla te chui an ni ang ti pathian thu tiam dong tu chuan a famal nei chhun chu a hlana ni mi thi po pathian chuan a kai tho theiang ti aringa thi hnu nung le ang mai in a mukir le tare ani rin na in isaka chuan thil lo la thleng tur te thuwa po zakopale esawa chumala som saka rin na in zakopa chuan a thi don lai khan josepha fa te chumala som ve ve a atiang morin chanin pathian a beboka rin na in josepha chuan a thi alo hnai khan israel a thla te chhuah tur thu asuya aru te kong thu a thu a peboka rin na in mosia alo pian lai khan naw sen mel thatakani anti awangin thlathum chung anu le apa thu ru kina oma lal thu pek po an hlau lo rin na in mosia chuan alo puitin hnu khan farwa fanua fapa avu adu lova reilo te atan sual nom na hlimpui ai chuan pathian mi te ne na ti du da tuar thlang ta zoka krista an hmu sit na chu ai kuptaram ro te ai chuan sum ro pui zoka arwata loman pek tur chu a thlir thin awangin rin na in lal thin urna chu hlau lovin ai kuptaram akalsana mu theilova chu a hmu awangin atuar tran ani rin na in kalhlen kut le thisen the kha asiama fatir ti boral tu chuan an mani ato lo na turin rin na in khomwala kal angin tuifin riat sena khan an kalkaya ai kupta hovin chu chu ti antum ve a lem zo in anom ta a rin na in zeriko khokul khani sari an hwal hnu in achimta a rin na in rahabi no chizwar kha oi lo ho zinga chuan aboral ve talo en thatu te chu tlang taka aloma wangin tin enge kala soi chawang gideon a thu te
Baraka thu te Samsona thu te Jephthah thu te Davida thu te Samuel thu te Zolnei ho thu te shilila hunin midai don si lova chungte chuan rin na inram te an la a thil fel an ti a thutiam te an changa sakei bak nei kha te an ti chi saka mei thil ti theina an ti mita khan dai hriam lam an pum pela chaklo na ata chak taka siamin an oma indo na a chuan mi hrat khok heng an lo ni a namdang indo pol te an tlan chhiat tira mei chhiat ten an mi thi te thole an hmu a midang te po soi sakin an oma thole na thale zual an chan theina turin chan chua an du lova midang te po in ti nomna le vuak te an tuara ani chu lo po chu kolbun le tan ina khung te an tok boka lunga denin an oma thing zaina a zaibunin an oma thlem na an toka khandaya sa hlumin an oma beram vun le kelvun sinin an wak waya rethei takin sheom takin ti du da in an oma chung ho tan chuan khovel hi omna tla kani lo thalera te tlanga te puka te khwar khurma te an wak thina tin chung zong zong chuan rin na awanga faklo hlo to in thil tiam chu an chang lova keini tel lova anni chu ti fam ki ma anom lo nan pathianin keima ni kong thua thil enge mothale zual abwat sai to awangin bung som pahni na lalpa thunun na chuti chuan chhumpuina satak ang thlir tu ten min hual vel awang hian min ti hnok apiang le swal keima ni abet tlat chu ida ve ang o tin isua kan rin na siam tu le ti fam kim tu lam chu enin kan hma a intlan siak na tur oma hian chhel takin itlan zelang o ani chuan a hma a hlim na om awang chuan mual pho na chungai ne pin cross chu atwara pathian lal thut pha ding lama khian a han thuta a in tharau lama in thla da a in lo ha lo nan an mani chunga thalo turin miswal te chu tianga hnial kal na tur tu chu ngai tu te ukhai swal dovin thisen chhuak khopin in la tang lova fui na thu fa te zil anga zil na che ukha in lo thei hil ta e ka fa lalpa thunun na chungai nep su la azil hawa I omin in thla da heksu lalpa chuan a hmangai chu athunun thina fa aloma piang chu avu thina sin ni ti hi in tuar hi nang ma ni thunun nan ani fa te chunga ti angin pathianin in chunga ati ani hi pa thunun lo fa tu nge om ngai le fa zong zong hlo thin thunun na chu hlo lova in omero chuan fatak ni lovin son in ni anga sin son in ni ani anga sin chu lo po chu min thunun turin kan ti sapa te kan nei kha chung te chu kan za si a chumi aya na sa zokin kan nun na turin tharau te pa thu thu in kan om don lom ni anni chuan ni rei lo te tha an ti ang zelin min thunun ngei taka ani ero chuan athiang hlim na chu kan chan ve theinan kan that na turin min thunun jok thin ani tin thunun na reng reng hi tur lai chuan lom omin na lang lova lungchiat thlakin na lang jok thin tuar hnuwa ero chuan chumi a soi zoya omte tan chuan ra thamuan om tak felna chu a chhuah sap thin chuti chuan utwai thla te chu char ro u khup zoi te nen tin ke bai chu ti pel sol lova ti damin a om jok nan in ke te tan kongil te siam ro u pathian khongai na hnar lo tur mi zong zong ne na inrem na le thiang hlim na ro u chumi thiang hlim na lovin tu man lalpa an hmulovang fim khur ro u chuti lo chuan pathian khongai na ata in bo da ange khak na zunge eng emolo chora ti boi che u in chu chuan mi tam tak chu ti bol hlo in an omanga chu chuan mi tam tak chu ti bol hlo in an omanga in ngai hmangemo esawa anga pathian za lo mi emo an lo om da ange ani chuan a fatir ni na chu cho voi khat e ya ashala chu mi hnuwa chuan mal som na chu ro chu na du po in mi tuit la chungin thanem ngai takin zong ma sela rel ro in lamlet narem chang a hmu lo awangin pain a om ta ti in resi a nangni zong tlang khoi thei meya kang te chhum dum te thim te thlipui te totoro drik na te thu soi thom om na te kha thleng in ni si lova chu thom hre tu te chuan thu dang reng an hne na soi to lo turin an nge na salam po in tlang chu khoi sela
lunga den hlumin an turani ti thupek kha an tuar thei ta si lova an thil mu po chu a hlo em ema chuti chuan mosian ka hlavin ka khurna se ema ati hial kha Zion tlangte pathian nungkhwa van Jerusalem te chiar sen lo ho van ter ko in khom puite fatir vana ming chuang ko shan hnen te pathian mi zong zong ngai tua tu hnen te mi felti that fam kim ho tharau hnen te isua thuthlung thar palai hnen te thisen the abela thisen aya thu thazok soitu hnen te thleng in ni zok thu soitu chu in lo du lo da ange phim khur ro u leia an mani zil lok tu kha an du lo ma a hrimna an pumpel si lo chuan keini vana tanga min zil lok tu hoisan tu te hian kan pumpel lo le zualang chu milai chuan a o khan le hi ati hinga nima sela tu na hian voi khat chu le chang ni lovin van po kala ti hing le ang ti in atiam ta zoka tin voi khat chu kala ti hing le ang ti hian thil hing lo te chu a om reng thei na turin thil hing te chu thil siam te ang mai in son bovin a om don ti a hriat tirani chuti chuan ramti hin rual lo kan chana wang hian khongai na ina yang u chumi zara chuan za le ti dek chungin pathian lom zong rong kan bol thei don suknia kan pathian hi mi kan ral mang mei ani si a bungsom pathumna pathian lom zong rong bolna unau in mangai na hi omzel ro se mi khwal te chunga mangai chhuat thei hil su chutiang ti in then khatten shelovin van ter ko te an thleng si a phuara om te chu phuar ni ve angin shereng ula she om tuar te chu taksa a om ve bok in ni awangin shereng ro u mi zong zong zinga in nei hi choi moin om sela khumpo ti bol hlo lovin om ro se in ngai te le uire te chu pathian in angai to don si a in ril ru put sia chu tangka ngai na tel lo ni ro se in thil nei chun chunga te chuan lung oi ro u ama nge in engtika ma ka thla thlam top lawang chi a kalpo ka kalsa top lawang che ati si a chuti chuan huai takin lalpa chu mi tran pui tu ani ka hlau lawang mishingin enge mi ti theyang kan ti thin ani in ho tu pathian thulo hril tu te che u chu shreng ula an om dana thil chhuak chungai to in an rin dan zir ro u Isu Krista chu nimina nen vo ina nen kumkhwa po ina panga ina om fawang zirtir na tinreng le zirtir na maktak len bovin om su thinlung hi khonga ina ati nge a om chu athasi a eitur ti ati nge a om lovin chu tiang konglung khamte chuan chunga chuan sot na an hu chuang lo keini zongin mai cham kan neya chumi a chuan biak buk rong bol tu te chuan an eitur ani lo ran athi sen pui thiam lal berin hun thiang hlima swalta na hlana alu pui thina ruang te chu dai po na an hal thin si a chuti chuan isu po in ama thi sen nge yami te chu ati thiang hnim theina turin kulkong khar pon lama chuan lo tuar ta a chuti chuan ama an hmu sit na chu phurin dai po na a hnen lama ikal chhuak ang u heta hian khumhun het kan nei si lova kholo la om tur chu kan zong zo kani ti chuan ama zara chuan faka in thoi na hi pathian hne na i hlan fawang u chu a hming tan na hmui tera chu ani nima sela thil ti thatle thil phal hi thei hil su chu tiang in thoi na chunga chuan pathian a lung ni em si a in ho tu te thu oi ula an thu in om ro u chanchin soi turan ni awangin lungai chunga soi lova him taka an soi theina turin in tharau an ven sak thin che u ani lungai chunga soi chu in ta na pui tur ani si a min tong trai sakro u engkima fel taka om tumin chiale thashia na thiang tak kan nei ti dik takin kan hre si a tin rang dewa in hne na tir le in ka om theinan chu ti turin ka ngen le zwal sau che u ani mal som na le chi bai buk na tin remna pathian beram veng tu ro pui tak kan lalpa isua chatua na thuthun na thi sen zara mi thi zinga ta fwai chhuak le tu khan amit mu a alom zong ang apiang isua Krista zara keimania thokin adu zong ti turin thil thathin reng konga ti fam kim che uro se isua Krista hne na chon ro puina chatuan in om ro se amen nima sela u nau tu u ka nge na che u fuina thu hi ngai thei sham ro u
in hne na thutlem te ka ziak si a kan u nau pa Timothea kha an chhuat tir tari lo she ve ro u Timothea kha an chhuat tir ta ti lo she ve ro u alo kalma deuh chuan ama nen kan ron mu ang che u in ho tu zong zong le mi thiang hlim zong zong kha chi bai mi buk sakang che u Italy rama mi te hian chi bayan bu ka che u in za a hne na khongai na omro se amen ti hian hebrai bung som atanga bung som pathum kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lalpan mal min som sak theu ro se amen